Pawlkut thla ni 23 2021 Inrinni Melbourne Enpui Buta ka ni a, Australia Mizo News Channel thlirtute chibai ule. MMA chanchin ni 26 Thawhlehni Australia Day hian Melbourne Mizo Association, MMA, chuan General Election a nei dawn a, member zawng zawng te Central Ringwood Community Centre, Bedford Park, Rosewarne Lane, Ringwood ah tlai dar thum leh chanve ah kalkhawm turin an sawm. Zanriah buatsaih a ni ang. Pu Suithanga'n inthlan a kaihruai ang a, Pu Lalpianthanga'n dan thar tlang zawrh pahin nemngheh a kaihruai nghal ang. Tualchhung chanchin. Melbourne chu ni 60 chhung a zawn a, Covid 19 hri kai thar an awm tak loh avangin inleng neih zat inleng neih phal zat pawh mi 15 atangin mi 30 thleng vawiin ni ni 23 atangin phalsak leh a ni tih Premier Daniel Andrews chuan a puang. Victoria State chu New South Wales State zawng zawng Cumberland LGA tiam lovin an rawn zin phal a nih tawh thu Premier Daniel Andrews chuan a puang bawk. Regional Travel Voucher Scheme, Victoria State in nikum lama ram kang nasa tak a tawrh nghawng zel bakah hripui lengin min tlak buak bawk avanga chawlh hmanna hmun leh thingtlang khua te tlawh tura mipui hip nana scheme an siam chu a thawhhnihna atan January ni 20 dar 10 atang khan dilna theh luh theih a ni leh ta. Melbourne khawpui mi i nih a, thingtlangah zinin dollar 400 aia tam i sen chuan sorkarah dollar 200 i dil let leh thei ang. I zin chhuahnaah a tlem berah zan hnih i cham erawh a ngai a, i zin chhuah hun pawh January ni 27 atanga April ni khat inkar a ni tur a ni. Travel voucher dil duh leh hrechiang duh tan www dot vic dot gov dot au ah dilna theh luh mai tur a ni e. Victoria State a cheng Duncan Crowe chu Port MacDonnell tuipui kama a tui cheng lai a bo a, ni nga ni leh zirtawpni khan beihpui thlak a zawn a ni. A tui chenna bul hnaiah hian shark pahnih leh a bungraw hman te hmuh a ni. Crowe a nupui fanaute chuan vawiin hi a birthday a ni a, a tel lova an hmang tur chu an lungchhiat zia leh mangchhia mai ni se tia an duh thu leh an uizia media an hrilh. Ramchhung chanchin. Prime Minister Scott Morrison chuan vaccine chungchang hi sorkarin uluk takin a vil reng a, mahse Pfizer vaccine hi supply chungchangah buaina awm avangin engtikah nge kan hman thei dawn tih chiang takin a la sawi thei loh thu Cabinet meeting nimina an neihah a sawi. Tennis khawvela lar chho mek Paula Badosa, kum 23 mi Australian Open khel tur zinga mi vat chuan vanduaithlak takin Covid 19 hri a kai ve hlauh tih hmuh chhuah a ni. Hillsong Conference 2021 sawmna Kristian te ngainat leh lawmhlawh tak zai leh lama Pathian fak thin Hillsong chuan kumin June ni 29 thawhleh ni atanga July ni hnih thleng awh tur Conference Sydney an hmanna tura khawvel hmun hrang hranga rinna a rawngbawlpui te chim vek turin an sawm. Google in Australia a an search engine tih tawp an vona ah Prime Minister Scott Morrison chuan kan hnung tawlh lovang a ti. Australian news outlet te link emaw source emaw an hman chuan Google in an hman man pe tura Parliament in a rel mek chu Google in duh lovin he dan hi hman a nih chuan Australia Google tih tawpah an vo. Prime Minister erawh chuan Australia Parliament in dan a siam a, chumi zawm thei lo chuan kan ramah rawn sumdawng lo mai rawh se, a ti. Ram pawn chanchin. United States President 46 na atan kum 78 mi Joseph Robinette Biden Jr. chu January ni 20 khan rinawmna thu tiam tira lak luh a ni ta. US Capitol West Front-ah Chief Justice John Roberts chuan Joe Biden hi rinawmna thu tiam tirin President atan a la lut. Biden chuan America mipui zawng zawng tana President a nih tur thu sawiin candidate pakhat chakna lawm an ni lova, democracy chakna lawm an ni tih sawiin America ni democracy ni beisei kan neihna ni kan thleng ta a ni, a ti. Amah leh a thawhpuite chuan an ram mipuite duhthlanna chu an hria a, an duhthlanna chu ngaihsak a ni dawn a ni, tiin a sawi. Tokyo Olympics 2021 January July ni 23 a Japan rama buatsaih tur Olympics chu International Olympic Committee President Thomas Bach chuan thulh an tum loh thu leh him tak leh hlawhtling taka an hman tur thu a puang. He inkhelhna hi cancel a nih chuan dollar billion 19 chuang a thlawhna senral a ni ang. Infiam mi 1,100 an fuan khawm dawn a, mithiamte chuan an huphurh hle. Mahse tun thleng chuan cancel thu an la rel lo. USA, Massachusetts States-a Somerset venga police officer Lima chuan dawra thil rutu nu pahnih chu man mai lovin thlai hnah dollars 250 man a leisak a, an fate nena hlim taka zanriah kel ho turin duhsak takin a mang tha zawk hlauh. Tukin zing lam thleng khan Mizoramah Covid 19 active case 58 an awm. Kumin India Republic Day, January ni 26, Mizoram hmun hrang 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 hrangah hman tum a ni a. Aizawlah chuan zing ni chhuah rualin sorkar building leh mimal inah te hnam puan zar a ni ang a. Sakhaw hrang hrang hnenah India ram leh mipuite tana tawngtai sak tura ngen a ni. Zing dar sarih leh minute 58 ah Republic Day programme hmanna pui ber Aizawl sipai Lamuala neih turah Mizoram Larsa PS Sridharan Pillai a thleng ang a, hnam puan zar a pawh pharh hnuah Republic Day thuchah a sawi nghal ang. Hemi hnu hian National leh State Award sem a ni bawk ang. Aizawl Municipal Corporation, AMC, 2021 inthlan chu February ni 16 2021 2021 thawhleh ni ah neih a ni dawn. AMC inthlan turah hian ward 19 ah ward ruk chu hmeichhe tana hauh niin inthlanna atan Electronic Voting Machine, EVM, M2 hman a nih tur thu puan a ni a. Hming theh loh hun tawp atan January ni 28 tlai dar thum thleng hun ruat a ni. Myanmar sorkar tan India chuan Covishield unit nuaih maktaduaih khat leh a chanve tanpuina an hlan. He Covishield hi Oxford University leh AstraZeneca-ah hlawhtling taka enchhin a ni a, The Serum Institute, India atanga an siam chhuah a ni. January ni 21 tlai khan Chin State, Myanmar, Thantlang Township biala Thangzang khuaah Pu Sibika chuan a nupui Pi Biakhnem chu engmah intihbuaina awm lovin a nghawngah chempuiin a sat a, a hmunah a thi nghal. A thah chhan police hnena a sawi dan chuan piangthar hlim a ni a, a kawchhungah thlarau sual a luh vanga that ta niin a inpuang. January ni 21, ninga ni khan Tahan hmar vengah solar hmang battery chu a sat lutuk avangin a puak a, chenna in pakhat a kang. Darkar chanve chhung an thelh hnuin an thelh mit thei hlauh. Chiat nuaih za chuang man hu a kang ral tih hriat a ni. Australia Mizo News, Enpui Buta, kan inhmuh leh hma zawng dam takin le.